Awle, ngaithlatu zawng zawng te thla thar chibai vek ule. Kan video te mi lo ngaihhlut sak thin a, amaherawh chu hei duh angin viewer ka neih that loh avang hian engmah tih hleih theih ka nei rih lova, ngaithlatu lam te he channel min lo hlut sak hram hram thin tu te han induhsak deuh theih a chak awm thin khawp mai a. Chumi ti thei tur chuan khawngaih takin tan min lo lakpui ula, like leh subscribe lamah khan khawngaih taka tan min lo laksak turin leh kan video te a thlawna min en liam sak lo a min like sak zel turin in khawngaihna ka rawn dil hmasa duh a ni e. Umm hlauhawm lawr khawm ngaithla leh ang aw. Naute maksak tak mai chhar fo thin a ni. He thu ka rawn sawi tur hi tun hma a BSF hovin camp an neihna hmun piah lawka thil thleng a ni a. Khua leh veng hming te erawh fimkhurna avang zawka kan thup a ngai ta hian in mi hriat thiamna ka rawn dilin ka rawn ngen tak meuh meuh che u a ni e. Awle, ka han sawi mawp mawp mai ange. Tun hma kan khawluh tan dawn tirah hian BSF hovin barak an nei thin a, a thlang hi thlan mual niin feh kalna feh kalna kawngin a pawh bawk a ni. Tum khat chu BSF pakhat inthiar tura kal hian naute tap deuh ngek ngek hi a hria a, mak pawh a ti hle a ni. Helai hmuna naute amah chauh a lo awm tawp mai chu a rap letling zawk hle bawk. BSF pa chuan la lawk ngam lo chuan a en reng ringawt mai a ni. A hnuah chutia a tap a tap takah chuan rawn harh chhuak zawk ni mai hian a va tlan phei a, a pawm a. Tichuan an barakah chuan a luhpui ta a, midang a thiante pawh chuan lo fiamin, Kha sawn i va thlak a ni maw? tiin an lo fiam sup sup mai a. Ani pawh chuan a ruk takin a ngaih a tha lo tih a hriat ve hle. Tichuan khumah va mut tirin naute tap pawh chu a zuih ral ve tial tial a, a tawpah a muhil ta nghe nghe. Tichuan chu pa chuan a thiante lam a va pan ve nghal thuai a, an han titi mup mup a. A thil hriat leh naute a chhar dan engkim chu a hrilh ta vek a. Mak ti takin a thiante chuan an en reng mai. Chutah naute chu va en tur chuan an phei leh hlawm. Mahse mak tak maiin naute chu hmuh tur a lo awm tawh lo a nih chu. Mak ti takin an hawi kual ruai ruai hlawm a. Pawnah a vak chhuak a mawn le tiin an va zawng pawh chuan a lo awm lo. He naute a chharh hun lai hi tlai lam unau hmel hai an tih bawr vel hi niin a sawi. Tichuan a tuk a lo inher chhuak a, nite hmang liamin inthiar tura kalte chuan naute tapri an hria a, an hnaih ngam loh thu an lo thlen nghal vat a. Chu naute chhartu hmasa chu a va tlan phei a, midang pawh chuan an zui nghal bawk. Chutah an thil hmuh chu kha naute nizana an chharna ngai. Dawlkarah chuan a lo tap leh an han hmuh chuan an hlau ta hle mai a, mahse finfiah nan tiin naute chu an la a, an hruai phei leh a, khumah te mawt tir lehin a rukin an bih thla reng thung a, rei vak lo hnuah naute pawh chu mak tak maiin dum lianpui Hmul ther thur hi a lo ni a, chutah mak tak maiin mithi rannung kan tih a mawng eng thei ang chiah atangin a thlawk chhuak daih a nih chu. Chutah zet zawng an hlau lutuk chu an khur nasa hle mai. An en ngai an en reng hlawm a, tichuan nitin mai hian naute tap ri te an hre ziah mai a, tunah chuan ngaihven ngaihven duh pawh an awm tawh lo. An thauah a man a ni ber tawh. Tum khat chu khawmi nu pakhat feh Hong Kong a lo kal chat chat chuan naute an chhar hun awm bawr velah hian naute tap ri hi a hria a. Tichuan va pan hnaiin Dawlkara naute hmeltha lo awm chu a va hmu ve ta a. Mi in fa atan duh lovin an dah a mawn le tiin a ngaihtuah lai chuan naute tap ri chuan a ngaihtuahna ata rawn kai harin Tichuan ngaihṭha lem lo chuan in lamah ani pawh chuan a hawn ve leh ta a. A piah lawk BSF ho pawh chuan a thil pawm chu an lo en thup mai. Tichuan an thlir liam ta ringawt mai a. Chu nu chuan thui tak a kal hnuah a naute pawm lai chu rit ta riau hian a hria a. In a thlen meuh chuan a hah hle tih a hriat In a thlen meuh chuan a hah hle tih hriat takin a thu nghal hle hle mai. Chutah an pa chuan thil awmzia te a zawh chuan a thil tawn engkim chu a hrilh ta a. An pa chuan, A ni maw? tih pah chuan naute chu pawmin an fiam kual vel a. Mak tak maiin chu naute chuan rum tak hian chu pa chu rawn enin a insiam chhiat khum ta vak mai le. An pa hlau lutuk chuan naute chu an nu bulah, I hmuhna hmunah va dah kir rawh tih pahin va dah kir tuma kawngka a pel fel chiah tih chuan a pawm lai ngei naute maksak tak chu a bo ta daih a nih chu mawle. Hemi ni atang hian an pa hi khawsikin manin lukawlh rawta a nat hnuah vanduaithlak takin a nunna a chan ta hial a ni. A boral hnu thla khatna velah pawh an nu pawh natna eng eng emaw te avangin a boral ve zui bawk. He thu hian khawtlang deng chhuakin mi tam tak chuan mak tiin hlau pawh an tam hle a. Chuta kara lo fiah chak pawl lo bo lo mah se, fiah an tum ve pawn eng thil mah tawn tur an nei ngai hauh lo thung. Aw, tuna kan thawnthu ngaihthlak mek hi. MM Marshal Pautu thuziak a ni a, tunah chuan mak ka tih deuh chu tih MM Marshal Pautu thuziak tho kan ngaihthlak chhunzawm leh nghal dawn a ni. Awle, tuna ka rawn sawi tur hi hlauhawm em em tia han sawi tur chu a ni lem lo nangin amah erawh chu a hun lai kha chuan thin chu a ti phu ve chiang hle in ka hria. Kan khua atanga kilometer thum velah zanah chak ai chhitin ka kal ve e ka ti a, ka kal hun lai hian khua la eng vek a, chak ai chhit tur chuan khaw thim nghah a ngaih thin hi. Tlai dar nga velah a hmun va thlengin ar chaw ka chiah thla zel a, darkar hnih zet ka kal hnuah Luikawr chuan luipui ti ila tlawng ka pawh thla hlawl mai a, tichuan tlai dar ruk vel atangin chhit tan ka tum bawk. Khua chu a dur em em mai bawk a, kal fuh vak dawn lo hialin ka inhre nghe nghe a ni. Mahse mipa ram chhuak na nana chu tiin ka chhit tan dawn ta. Chak ai pawh an lo chhuakin ka chawchah pawh an bawm nasa hle a, a ruk tak chuan ka lawm rilru hle. A chhan pawh kal an tam thin avangin man pawh ka inbeisei teh chiam lo. Tichuan ka han man chho zel a, trek hi a rawn phe zuai zuai mai bawk nen. Chutia tui taka ka chak ai man chauh ngaihtuah ka man chhoh zel lai chuan kawr hi tui lian Saber ka khuang kaih an sawi ang maiin a rawn ri ta buan buan mai a, kei chu rang takin kawr atanga chhuakin thingkung lerah ka lawn nghal vat a, ka en reng a, darkar khat vel ka nghah hnu pawh chuan a reh leh nghal tlawk tlawk mai, chutah ka chhuk a, ka hel pahin ka han kal chho fe a, mahse engmah thleng a awm loh avangin Ka kal tawp atang chuan ka chhit chho leh ta a, ka kal chauh tihah phun bul bul thawm ka hre ta phut mai a, ka hawi kual a, chhit ve an awm emaw tiin ka han kuk rai a, mahse chhawnna ka dawng lo. Ngaihtha vak lo chuan thawm awmna lam pan pahin ka chhit chho zel a, mahse dainut ang maiin a lo nu chho zel mai a, a ruk chuan ka thinrim khawp mai. Tichuan ka chhit chho zel a, ka hnungah hian zuitu awm ang hian ka hria. Ka pen rualin a rawn pen ve zelin ka hre bawk. Ramhuai tih vel hi ka hlau ve lem lo khawp mai. Tichuan ngawi rengin ka kal ta zel a, kawili vel ka kal leh ang tihah chuan ka piah lawk thing ding lurh mai bulah hian thlirtu awm ang tlat hian ka hria a, lung chu chhar lawkin ka va vawm ta rup mai a. Mahse engmah a fuh lo a ni chek ang chu. Lei hrik hram rawl ri bak hriat tur a awm lo. Ka han hawi chho, hmeh ena ka kalna tur lam ka han hawi leh chiah mai chu. Hei zet hi chuan min ti phu nasa ngang mai. Ka hlau ve ang reng khawp mai. Ka thianpa Sanga hmel ang chiah hmai dang var vek hi ka hmu a, ka hma zawn takah chuan a lo ding a nih chu. Sanga tiin ka au nghal a, mahse chhawnna ka dawng lo. Sanga, nang maw? Nang chu i dam lova khumah i mu reng emaw tia engtin nge hetah ka tih rualin a bo ta nghal daih a, ka rilruah chuan minung a ni lo. Ka thianpa hi a chatthla hnai tawh a ni maw tiin ngaihtha vak lo chuan ka chak ai chhit pawh chu ka man hnem tawh tho avangin chhit zui lo chuan ka haw nghal ta vang vang a. In ka va thlen chuan ka thianpa Sanga te in lam ka va pan nghal vat a, an inah chuan mi tam tak hi an lo awm thup a. Chutah Sanga nu, Nu Mapuii chu a lo tap ta lawm lawm mai a. An titi ah chuan Sanga chu a la kal lo tih ka hre thei a ni. Hmanhmawh takin in lam ka pan vat a, ka intifai a, chaw te eiin ka insiam zawh chuan ka va kal leh ta a. Ka thianpa chuan min lo nghak emaw tih mai tur a ni. Min lo melh tawk tawk a, mahse chhanna a awm lo. Thil sawi duh a nei tlat hian ka hria. Chutah ka kut chu rawn banin thil sawi a tum lai mekin a chat thla fel chu a ni mai. A thih atangin khawhar inriak te pawh a thawm chu an hre ta zeuh zeuh mai a. Kar khat a liam leh chuan Sanga thla chuan khaw chhung luah vek tawhin pawn chhuak ngam pawh an awm mumal lo a ni. A thih hma thil sawi a tum kha eng nge niang aw tiin Sanga thla chu hmuh ve ka chak em em mai a. Mak deuh mai chu Sanga chahthlak rual khan nasa tak maiin ka dam lo ta vak mai a, ka tun hlawk hlawk mai bawk a, kar khat hnuah ka tha ve leh mai a ni. Awle, ka tih zawng kha tun tum Thlahrang leh Ramhuai story hlauhawm lawrkhawm kan ngaihthlak theih chu ni leh phawt se la. Thawnthu dang ngaihnawm tak nen kan intawng leh theuh dawn nia, in zavaiin hun hman nuam vek ule.